Revenge Love Season 2 by Mawitei Bawitlung Revenge Love Season 2 hi an fate chanchin khan ni ve tawh dawn a, an fate chanchin bik an thlur bing tawh dawn a ni. Chuan like leh comment te min lo pek sak leh hram hram tur khan ka ngen tak meuh meuh cheu a ni. Revenge Love Season 2 by Mawitei Bawitlung Lily Nuntluangi POV Te ka lo kal ngam lo e I u te an awm bawk si ka thiannu chu ka en a a nui kar kar mai An inah ka awm dawn a a nu leh pa min biak sakin ka inhlawh thei dawn hlauh a ka lawm takzet An unau hi pathum chiah an nia Tete hi naupang ber a ni bawk. An u ber Rinsangzuala hi tunah doctor niin a nau chiah Raymond Vansangpui erawh chu mipa ler tak an ti bawk nen ka mil lo ve em em ringawt. An inah hian ka la kal miah lo va, mahse Tetei tang hian an chanchin ka hre nual thung. A u mipa te vanga thlawntu ngahzia lah ka hria ni e. Unaupa mipa chhe lo tak tak a nei miau va, an bialnu nih chak an tam em a ni. Kei erawh chutiang lam ka hawi ve lo thung. Ka pa hi zu zuar thin a nia, ka nu erawhin min boral san tawh thung. Hreawm ka ti em avanga chhuahsan tur ka ni bawk a, ka pa vang hian thenrual ka kuam ngai lo va, keimahin ka awm mai thin. Mahse Teitei nen kan intawn takah chuan min hmusit ve ngai lo va. Kan dinhmun min hriat tiampui takin min kawm bawrh bawrh a, kei pawhin fel ka tiin ka chanchin zawng zawng ka hrilh a. A nu leh pa hel min lo biak sak kha a nia. A ho lutuk, ka pa hna a kal a, ka u pawh. Ka nu leh u Raymond a ni mai i hriat kha, ka u chuan hmeichhia awmpui leh tawh ang. A ler lutuk hi kei pawhin ka hau fo ania tiin a nui hak hak a. Inchhungah chuan kan inzui lut a, ka zam takzet. An in lah chu lianin a zau tha hle a, kan neih ve phak lo bungrua tha tak tak chu ka thlir kual a, Bawihi kha kha em nei thiannu chu nu pakhat upa lam tawh rawn phei chu ka lo en a, upa tawh hle mahse a nulat laia hmelthat tur zia hriat theih. Aw ni e, nu Lily i nih hi. Nu Sangpui ti mai erawh tin min chibai tir a, zam deuh tak chuan ka chibai ve mai bawk. I hmel tha hle mai chanchin ka lo hria a, i chhungte ang chin min en dawn nia aw tin min nui var var a. Kei pawh chuan lawmthu hrilh sapin ka nui ve sak a, an thutna lamah chuan phin min be zui bawrh bawrh a. Awmpui an nei tawh tho nangin keimah vangin hmun dang an chhawr tih ka hria, ka inthiam lo zual hle. Chutia kan lo ti ti mawlh mawlh lai chuan inchung lam atangin pen ri kan hria, ka hawi chhuak lo thung. Raymond, lian chhui tum ange, taxi lak sak mai rawh nu Sangpui chuan a ti chang fak a. Nu, keimahin ka hruai a, ka thlah leh dawn rawn titu chu inher deuhin ka en a, min hmuh rual chuan a rawn meng kawk mai. Kha tunge? a rawn ti nghal zat a. Lily, kan inah rawn awm tawh dawn a, i ler kha i lo chhuah leng e, pawn thleng va thlah la, rawn lut ang che. I pa thin tih ur zawngin awm tawh suh ka tih che kha. I pa lo haw hmain in vei liam vat teh u, tiin a be zui leh a. A hmel chu ka lo en dauh dauh mai. A sam ker chiat chu inhmeiin a ti lang pa riau leh nghal. A mitmeng chu hriam deuh hraih a, a mithmul a buk tha hle bawk. Chu chuan a ti lang pa hliah hliah. Mahse. Playboy a ni tlat, ka hnaih duh lo ber a ni. Kei chuan mipa inngahna tlak leh min enkawl theitu tur ngei nei ka tum bawk. Ka dinhmun nen hian mipa ler tak ang chu ka hnaih duh lo bur. Nu Sangpui chuan ka room tur min kawh hmuin an inchung room a piah ber tutah chuan min awm tir a. Kan ina ka room aia a let a len bakah khum te chu nawm hmel tak zet. Ka thawmhnaw chu dah felin ka intifai zui a, ka chhuah leh chuan kha Raymond-a pawh kha a lo awm ve a, a nu a lo fiam zuk zuk mai. Nu Sangpuii chuan choka lamah min ko pheiin amah chuan rawng min bawlpui mawlh mawlh a. Tetei pawh rawn kal vein kan pathum chuan titin kan nui tlang leh dar dar zel. Mipa pathum te tunah chuan pakhat reng kan hnial thei tawh ang chu. An pa fain an tang rual thin a, hmeichhe pahnih chiah kan ni bawk nen, tunah chuan zat leh zat chu kan inhnial hunah pawh nuam deuh ang chu. Vansangpui, lo nin hlei ziah suh a ti nghal that a. A fapa chawhmeh i ruk tum chu fianpui ken chuan a tuk loh mai. A na ve det ang chu. Raymond-a chu ner nung a, ka lo nuih hak a hmuh chuan a lawm loh hmel ngei mai. Nang kha lo nui suh, ka pa ka hrilh dawn a ni aw mam tiin a kalsawn nul nul a. Tete nen chuan zet hian kan lo nui dun uar uar a, an chhungkaw zing awm chu nuam dawn riauin ka hria. Tlai lamah chuan Pu Michael-a pawh chu rawn haw a, a zawm khup khup hle mai. Upat hmel tawh viau mah se a len tha zo hle tih a hriat. Hei hi em ni Duati thiannu chu tin kan lam a rawn pan a, Tetei pawh chuan a lo chhang vat a. Nu Sangpui biangah chuan fawh sak zawin min rawn chibai zui a, a nupui leh fate chu duat hliah hliah tih a hriat. Pa, ka nuin min hau a nia. Raymond-a chu a rawn lang nawlh a, a va han naupang chhia tak. Nu Sangpui chu nui hak a, Nui, i fapa chuan tun ngei lo ti leh tawh a. Bawia chu an duat deuh enkawl tur alawm, nupui a ngah bawk nen. An duat tak enkawl tur. Pu Michael-an a tih chuan Raymond-a chu tum bur a, A ler lutuk a, ka zilh hlak a nih kha. A pa chhun che nge maw ni dawn ni? I tlangval lai chiah chiah a nih kha, ka hrilh ngun lutuk. Hmeichhe laka kut hlei lo turin Nu Sangpui chuan a lo ti hlak hlak a. Nu, pa, ka mutpui kher lo, tinge min puh chhiat em em reng bik a? Ka u pawhin bialnu nei a engtin mah in ti dawp si lo a tih chuan an nupa chuan an inmelh zawk a. Bawia, mutpui kher kan ti lo. I nu leh pa hian kan lo ti sual tawh a, chuvang chuan i nupui tura i duh tak chiah a thlang ang che. Tlangval lai hi chuan ngaihsam a, kawplawr te hi inlak nan emaw kan hmang a. Mahse chu chuan hmeichhia min hmangaihtu tak ti helin kan kiang hnai lunghlui kan hlo fo a nia, Pa Michael-a chuan a ti dam dap a. Chuvang chuan ka fapa, hmeichhe hrang hrang kawp lovin i duh zawng mi tak, i lungphu tirang thei tun awm a nih chuan chu ngei chu hlah suh. Kan rilru chu kan bum thei a, thinlung erawh bum thei lo. Kan milpui tur a lo hre chat mai a nia, i u hian rawh. Nupui nei hun tawh tih a hria, ani chuan a rawl thar tir atanga a ngaihzawng a la thlak lo va, hei thla leh mai hian a nei dawn bawk. Nang pawh ler kuar mai mai loh hian i hna tur chu zawng la tha takin thawk ang che. Kan dampui reng dawn lo cheu an tih leh takah chuan Raymond-a pawh chu ngawi dak a. An chhungkaw inhmangaihna ka hmuh chuan ka awt hle mai. Ka nu ka la dam ve sela chuan hetiang hi kan ni bik lo tur. Mittui thleng pama ka lo en lai chuan Raymond-a chuan min rawn en thut a, ka hawi sawn nghal vat. Mahse, ka mittui kha hmuh hmaih dawn lo tih ka hria. Ka mittui chu hraw mawlh mawlhin rawng chu ka bawl san daih a. Lily duate hian i chanchin kan chhungkaw bulah lo sawi tawh a, inthlahrung lo la ka duh. I pa angin min en dawn nia. School kal leh te i duh reng reng em? Tun angah chuan lehkha thiam hi a pawimawh a, i kal duh phawt chuan i kalna tur kan tum sak dawn che nia, Pa Michael-a chu ka melh mawl tawp a. Ka chungan thatna chuan min ti tap lo thei lo. Ka lawm e, lawmthu sawi dan tur pawh ka hre lo. Ka chunga in thatna hi ka theihnghilh ngai lo vang. Lehkha zir erawh ka dinhmun nen hian a inmil chiah lo a, ka zir duh lo vang a ni lo. Ka lawm lutuk e tiin ka phun sap a. Lehkha zir ka duh lo a ni lo va, mahse, ka tun dinhmun nen mi sum ringawt a kal kha ka duh loh bakah ka pa vang hian lehkha zir lam chu ka hawi thei rih lo a ni e. An fapa upa zawk rawn haw chu an lo lawm vat a, ani pawh hmel tha hle. A doctor form chu inhmeh hle a, keini ai daih in a upa dawn tih a hriat. Raymond chuan min en reng bawk nen hawi chhuak duh loin ka kun daih a, tinge min en reng le? Ka awm a ti nuam lo zo vek. Thawk la ham hamin chawih a hun takah chuan ka chhawp zung zung a, an chhungkuain an ei hmasa dawn emaw ka tih lai chuan an rul ei tur chuan min ti zui a, mak ti zet chuan ka en reng ringawt. Ka awmna hmasa ah kha chuan an rula ka chawih pawh khan phal lo a nih kha. Mak ti zeta ka en lai chuan tete chuan min pawt thu ve hnuk a. Ti hian kan rulin ei ve zia rawh tih chuan lai deuh chuan ka nui ringawt a. Ni e ka sawi tawh ang khan kan mipa kawl chhun tawng thei tak tak te hi hnial an ngai thin a, milo pui zung zung zel rawh. I chhungte angin min en rawh kan tih kha inthlahrung reng reng suh Nusangpuiin a rawn tih chuan ka thaw huai a. Hei maw kan nau thar tur chu a hmel tha viau leh nghal. U Rinsang min ti mai dawn i aw tiin an upa ber chuan a rawn ti a, ka lo bu nghat nghat a. Raymond erawh ngawi rengin a ei a, ka nel hlawl lo awm dan hi. Bawiah chaw ei rawh, khatin lakpui thu kha a ngai lo. Lily hi farnu tur a nia, lo chhaih mai a sung che. Pa Michael-an a tih chuan Raymond-a chu ner nasa ngei mai. Tete chuan lo nuih vak vakin chaw ei a ti lo chuan an intin uai uai mai. An chhungkua hi a nawm hmel bakah an inngam tlakin an inhmangaih tawn hle tih a hriat. Chawihna pawh chu min sengpui vek a, ka inthlahrung zawk. Thleng erawh keimah in ka sil thung a, zanah pawh min min rei tir loin hma takah chuan ka mu a, ka phone chu phawrhin thawnthu ka chhiar mai mai a. Biak vak ka nei lo bawk nen thawnthu hian min hnem berin ka hria. Zan reiah chuan harin ka zun chhuak chu ka room piah toilet lam pan chuan ka chhuak zui a. Ka thleng phei tep tih chuan room pakhat kawngkhar chu rawn inhawngin Raymond a rawn lang thut a, ka phu zawk mai. Ani pawh chu ti tho. Enge tih i tum? Rinhlelh hmel zeta min en chu ka hmuh hmai lo. Toilet ah hian ka kal dawn a nih phawt tiin ka lut zui a, ka chhuah leh pawh chuan a lo la awm reng chu niin. Kal pel mai ka tum lai chuan min man bet thutin min fawp a, ka ham haih lutuk chuan chetna chang pawh ka hre lo. Ka hmui tuma la fawh lohna ngei chu pet dek dek a, a mi fawh dan atang chuan a zei hle tih ka hre thei. Harh chhuak thutin ka nam sawn a, eng thil ngei tih khur dar dar ka tih lai chuan a rawn nui sak a, fawh i nuam tak zet. Mutui leh Lal fanu duam te a room lamah a lut zui a, kei erawh ka dinna ngaiah chuan ka ding reng thung. Ka hmui chu tuai zauhin ka room lamah chuan ka lut zui a, engvanga min fawp ve ringawt nge aniang? A ler tak zet a nih dawn kha, ka hnaih tur a ni hauh lo. Kei chuan mipa rinawm tak ka nihna anga min pawmtu tur ka duh a ni. Min ler san mai mai lo tur mi. Nitin chuan nun pangai tak nen hun hmang vein kan hlim thei hle a. Pa Michael-a pawh a hna chawlhsan tawhin in lamah a awm a. A upat ngaihtuin a thawk rei peih ka ti phian zawk. Tunah erawh in a awmin nu Sangpui nen chuan inthlahlel takin an awm dun chawt a. Nupa inhmangaih tak an niin ka hria. Raymond lah chuan min fawh zan atang khan min ti buai ka ti mai. Ka che engkim a en a, ina awm tawh phawt chuan ka hnaiah awm reng bawk nen min ti buai lek lek zel. Tunah hian police lam a tai mek tih ka hria. Tete erawh college a la kal thung a, lehkha thiam an ni bawk a, an tan chuan naupang te hna tha tak tak an hmuh chu a ni sia. Pawnah awmin pangpar hmun chu ka thlo fai a, ni a sa bawk nen ka thlan chu ka biang velah chuan a luang zaih zaih a. Nunhlui ka ngaihtuah a, ka nu ka ngai tak zet. A dam lai kha chuan pangpar tlem te kan neih chhun kha enkawlin kan duat ve em em a, tlai tin a par hnimin kan nui dun thin a nih kha. Tunah erawh khain kharehin khang pangpar te pawh khan bo zo tawh a, A luah lum thin tu ten awm tawh lo bawk. Hlim thuam a chhuak ngai tawh dawn hek lo. Ka pa kha in ngaihtuah chhuak ve thin tak ang mawle. Chutia ka lo kun kar kar lai chuan ka hnung lam atang min rawn bar a khaih thut a, ka au nghal tuar mai. Raymond a lo nui var var ka hmuh chuan ka che buai zo leh vek tawh. Ka hmu ngun bawk nen a hmel hi ka mitthla chang tlat leh nghal. I va fel ve, pangpar i ngaina a ni maw tih chuan ka bu nghat a. Min rawn hnaiin ka biang chu rawn khawih a, a chet dan chu ka lo en reng thung. A inthuamna chu inhmeh phian a, t-shirt dum a taksa phuar tang leh cargo dum bawk a hak chuan a ti lang pahin a but lawk zet nen chuan phone vela bad boy kan hmuh thin chiah chiah kha ni maiin ka hria. A ngo ve em em lova, a vun chu uk deuh kharh a. Tunlaiah mipa pawhin ngo nan hman nasat tawh nen a ni erawh vun chu zahpui lo a nih hmel. Mahse, a vun rawng uk kharh chuan a ti lang pah daih zawk. Mipa ngo ver vur leh no lutuk ai chuan hnathawk nasa tih hriat taka an vun uk kharh leh kut chang hraw hrawi hian mi a hipin inngahna tlak an ni tih a ti lang vein ka hria. Kut no hler hlur leh bike a chak zet zet a tlan thin hi bel chiang ila chhungte chawmhlawm an ni duh tlangpui bawk. I hmel tha tak zetin ka hmui vel chu khawih kual dan dan a. Tinge hepa hian min tih buai em em le? U Raymond, tinge min tih buai zel a ka tih chuan a khi suk a, min hnaih zual sauh. A chhan chu ka duh che pawh ni mahna, min duh ve lo em ni a rawn tih chuan ka lu ka thing nak nak a. I ler em mai ka duh lo che. Hmeichhe ngaizawng teuh tih pawh ka hria tiin ka inhersan a, pangpar bawk chu ka khawi leh mawlh mawlh a. Ka bulah la ding reng nia, ka lo pui ang che. Ka bialnu angai hriat te kha dawt vek a nih kha, ka kawp mai mai alawm. Mahse nang chu ka duh thung che a tih chuan ka melh zawk a, a hmel chu tha thlawt. Mahse, min fiam kual a tum mai mai anga ka ngai tlat, ka awih lo che. Khawngin min ti buai tawh suh, in hnathawk mai ka nih hi, engmah ka pe ve thei lo che ka tih chuan min nuih ver ver a, ka zep lo, a nui mawi tak zet. Thil min pe ro ka ti hleinem che, bakah hmeichhe tel pek ka dawng duh teuh lo. I thinlung kha min pe la tawk ka tih chuan ka en hauh a, a mitmengah chuan uang hmel la lang hauh si lo. Ka duh lo, min kawp ve palh ang. Kei chu i hmuh ang hian heti mai hi ka nia. Mipa rinawm leh min hmangaihtu tur chauh ka duh. Min fiam kual tur ni loin min hrethiam rawh, ka ring thei lo che. Tun thleng hmeichhe la rawn hruai lut a, ka awih thei lo che ni tin inchhung lamah chuan ka lut ta daih a. Choka lam pan nghalin rawng chu ka bawl mawlh mawlh a, ani pawh a rawn lut zui ve mai bawk. Dik tak chuan hmeltha ka tin ka duh lutuk. Mahse, hmeichhe dang nena inṭawm chu ka duh dawn der si lo. Chuai chuan mipa rinawm tak ka inngahna ngam tur ka duh. Ka pa laka ṭain ka tal chhuak thei hram a, kha hreawmna anga hreawmna mittui nena hun hman leh kha ka duh tawh lo. Thawnthu a changtute ang hian mipa rinawm tak leh min duat deuh tur hi tawng ve thei la ka ti ngawt mai. Chu erawh suangtuhna leh duhthusam ram bak a thleng thei dawn si lo. Chawi lai chuan an titi leh a bawrh bawrh hlawm a, Raymond pawh tling a nih hmel. Nu Sangpuite chuan lawmsak ngei an tum a, naktuk zan lama party siamsak an tum thu ka hriat chuan ka lo hu phur ve ringawt. Raymond-a thiante an rawn kal nualin ka ring. Zanah chuan intifaiin ka mu zui a, enge party na chuan ka hak ve ang. Thawmhnaw ka la lei der si lo, engpawh chu ni se, ka neih ang ang hi haila tha mai. Bakah ka party ve kher chuang nang. Party zahna thlen chuan min rawn pungkhawm tuk tuk a, hmel hriat anga awm hle mai. U Rinsanga bilnu pawh a rawn tel ve a, an inhmein an fel dun viau mai. Kei pawh chu kawr fual ka khup chen ha chuan ka awm ve reng a, Raymond chu thiante leh hmeichhe nen a inkawm luai luai a, Tetei lah a lu nat chhuan lamin a mu daih bawk si. U Rinsanga te lah a bilnu nen an chhuak daih bawk nen keimah chuan ka thu reng a, theitui chu ka in hlak hlak a, chutah mipa pakhat hian min rawn panin min rawn kuah ringawt a, ka lo awm sawn nghal vat. Zurim a nam huam huam leh nghal. Min rawn kuah lui leh chu nam sawn tum chuan ka bei fat fat a, ka hneh bawk si lo chu ka au deuh that. Kan bula awm ve ho lah chuan min nuih mai mai leh nghal. Min thlah rawih va zak thei lo ve tiin ka nam sawk a. Rum hmutin ka hmui a rawn fawh tum chuan ka lo hawi sawn ve vat a. Thawk leh khatah ka laka tanga hla dawrin Raymond a rawn lang zui a, chu pa chu hnek nghal sawk sawk mai, a thi phung tawh. Midang chuan an rawn ṭhel vat a, a chhuak nghal ro, party a tawp tiin kei chu min rawn pan a, ka lo kuah nghal vat. Ka insuat hlap hlap chu min kuahin midang chu melh run a, Thiana, party chu tawp mai rawh se. Hmeichhe kha in lo thlah haw mai dawn nia. Tin kha pa kha kan intihhlimna hmunah hmuh ka duh ve tawh lo ti ngawtin min kuah nghet sauh a. A thiante pawh chu bu nghatin an chhuak zui a. A hmeichhe kawp thenkhat ten rum deuha min en chu ka hmuh hmai lo. Min awm tawh lo takah chuan min pawmna chu ti thawl deuhin min lam sawn a. Ka mittui luang chu rawn hru nghal zauh. Kha pa khan a tina hman che em? Ka lo tlai deuh hlek a ka tihpalh tu mai an tih nat leh che ka phal lo vang. A awmah chuan min pawm bet tlat a. Tina lo, mahse ka hlau, ka pa khan zu rui apiangin min sawi sa thin a, chhantu tur ka nei ngai lo. Chu ai chuan zu zir fanu tiin min deuh sawh thin. Ka nu ka ngai tak zet. Zu rui hi ka ngaina lo tiin a awmah chuan ka mittui chu ka tat nak nak a. Min pawm kan nawlh avang chuan mak ti zetin ka en a ha a. Tun atang chuan i Superman niin ka veng him reng tawh ang che. Tumain an tihna che ka phal ngai tawh lo vang a tih chuan chhang leuhin a nghawngah chuan ka kuah taih a. Min pawmna chu siam thain inchung lamah chuan min chhohpui zui a. Ka room kan thlen chuan min dah thlain kei pawh chuan ka namsawn zui a. Ka lawm e, muttui la tia inthlakna tur lak mai ka tum chu min rawn man bet chat a. Zanin chu ka riahpui ang che, eng thil mah ka ti lo vang a tih chuan ka bu nghat. Dik tak chuan nichina thil thleng nen khan ka la hlauthawng lo thei lo. Ka pa vangin hetiang lamah hian ka dawi em em a, ka hlauthawng lutuk hi ka mu tha thei ngai lo. Ka kawrfual chu thlakin bathroom atang chuan ka chhuak zui a. Raymond pawh tawnzau leh boxer nen chauh chuan sofa chuan a lo mu than a. A intiam ang ngeiin ka bula mut a tum lo a nih hmel. Ka rin loh lam mizia nei tih ka hmuh chuan mak ka ti lo thei lo. Ka lo mu zawk dawn em ni? Leng si lova tiin a ke lawr a zuah chu ka en a, nui sukin muhil rawh ka lo veng ang che. A hriawm hleinem a ti leh takah chuan hnial bik lovin ka mu zui thuai a, rei lo te a ka muhil nghal mai bawk. Pa, ka duh tawh lo. Ka pa chuan ka taksa chu dimna nei lek lo hian a vaw thuai thuai a, ka tap uar bawk. A na tak zet. Ka nu hming lam chuan ka tap hlawp hlawp a, thawk leh khatah ka harh chhuak zawk a. Raymond chuan min kuain min thlamuan hauh hauh a, Engkim a tha a tha vek e. I kiangah ka awm reng dawn alawm, hlau su aw, ka veng reng che nia tih chuan ka insur leh hlap hlap a. Ka nu ka ngai, ka ngai tak zet. Tinge mi nu te an dam a, an faten enkawl laiin ka bula awm ve thei lo. Ka pa lahin a fa ka nihna hre lo lekin min sawi sa thin a, ka nu kha ka ngai tak zetin ka tap hliam hliam a. Ka mittui avang chuan Raymond-a kawr awm chu a huh ve dap tawh. Keimah ka awm alawm. Mitin hian thih hun tur kan la nei vek dawn. Kan nunna chungah hian thu kan nei lo em a ni. Mu leh tawh rawh, hetah hian i bulah ka awm reng dawn ania tiin min insiam rem pui a. Amah pawm chet chung chuan la insut fai fai chung hian ka muhil leh a. Zinga ka harh chuan a lo la mutui viau mai. A muhil thaw sak sak chu enin nizan lama ka nawm dan ngaihtuahin ka nui sak a. He pa hian min tibuai dawn tlatin ka hria. Thawh chhuahsanin inhnuai lam ka pan a. U Rinsanga deuh thawh hma a chhuah ngei ka beisei. Thingpui vel chu chhuang hmasain ka peih rual chuan chaw chu ka chhuang zui a. An rawn tho phak phak mai. Thingpui chu ka lo chhawp zung zung a, Raymond-a chu a hnuhnung ber a rawn chhuk ve a, Tetei mit kan euh euh ka hmuh chuan ka nge ti tha thei lo. Lily, ka u nen hian i inngaizawng tiraw? Tetei thusawi avang chuan phawk hraiin ka en a. Min lo nuih var var mai. Ni lo, kan inngaizawng lo tiin ka chhang vat a, ni e. Inngaihzawnna thu kan la sawi miau lo. Awi lo hmel zet hian a ner nang a. Raymond ka bula riak tih kha a hriat loh hram ka beisei. Zanah khan ka hria lawm, zep suh ka hrethiam che lawm. Mahse, U Raymond a kher chu ler sia. Nang min inat phang tih ka hlau. Ka u mah ni se, ka ngei thei lo tih chuan ka lu ka thing nak nak a. Ni lo, kan inngaizawng lo khami zan khan zurui pakhatin min khawih a tum a. Min riahpui mai mai alawm ka tih chuan a check hlak a, ka en kar thung. A u ngaihzawng atan min duh lo em niang? A party huat huat peih lutuk hi ka kham a nia, thian sual tak tak hi rawn hruai lut ziah bawk, ka nu te lah hian an chhan bawk nen a sual zo vek tawh a nih hi, a tet lai atangin an duat lutuk a, tun thlengin a puitling thei lo chu a nih hi, engpawh ni se fimkhur rawh aw, midang te angin rilru tih nat ka duh lo a nia tih chuan ka bu nghat a, kan inkar engmah awm loh thu bawk chu ka hrilh ve leh bawk, mahse a awih vak lo a nih hmel. Zana u Raymond-a pawh chu tlai deuh taka a rawn haw a, a police form chu inhmeh em em leh nghal. Ama lian tha bawk nen ka lo en reng a, midang room an awm vek tawh bawk nen keimah bak thu chhuak ka awm meuh lo. U Rinsanga erawh a night zan a nih vangin hospital lamah a awm thung a, U Raymond-a'n min rawn hmuh rual chuan a nui suk a, min hnaih nghal ruak mai. Min kua tum chu ka awm sawn vat. Lo thu rawh chawi ka lo siam ang che tiin kalsawn mai ka tum a, min man betin min fawp leh ta hmiah. Tinge hepa hian min bialnu chei tlat le? Namsawnin ka en kar a. I bialnu pawh ka ni lo a, min fawp ringawt tawh suh. Mi chu an inbem hnu an inngaizawng chauh thin. Min bem loin Tikhan ti ringawt suh tiin ka kut chu ka kuang kuah hmak a, a mit a kan nghal uk mai. Ani chuan ka duh che, min duh ve em a rawn tih chuan ka nui sak a, Aih, ka chhanna avang chuan a ner nawng a, ka nuih hak. Chu veleh a lamah min pawt thuin min kuah bet a, ka nghawngah chuan rawn fawpin ka rim hnim ni awm hrim hian a hip lut hrawk a, I rim tui lutuk a tih chuan ka lai ngei mai. Awm sawn rawh, i ril a ṭam lo em ni ka tih chuan ka biangah chuan a rawn fawp zauh a. Cho ai chuan kei chak zawk che a tih chuan i ler kha a nih chu. Min bialnu chei tum suh, bialnui ngah si ka ti hlak chu phun hluk a. Nangmah vang chian ka ler tawh ang. I bulah chialawm ka ler a chhan chu ka ler lo chuan ka bialnui ni thei dawn si lo va. Ka duh che tih ka sawi ngam phah a, a ṭha phian lo maw tih chuan ka melh nghek a. Min fiam reng suh, inawmpui ka nih vang hian min hmu si tam ni ka tih chuan a hmel uang hmel chu reh hmak a, a thu tak ta ran mai. Lily, ka fiam reng reng lo che. Kan awmpui ni vain ka hmu sit lo che. Ni e, kawp lawr tak ka ni ve thin alawm. A chhan pawh duh tak tak ka la nei thei lo vang a ni. Nang erawh he nei rawn awm tirah i hmel ka hmu hmasak ber atang khan Ka lungphui tirang daih tawh sin. Ka pa thusawi kha i hria anga i lungphu tirang tu a tih kha tin min rawn hnaih sauh a. Ka kut chu vuanin ka midah tak chuan a en ran a, chu ringawt pawh chuan min ti zam em em ringawt. Lily, ka duh tak zet che. Fiamthu ni loin ka duh tak zet che. Min rin har i tiang tih pawh ka hria, a chhan chu ka chhungte ngei pawhin Ler tak angah min ngai miau a, mahse tu hmeichhia mah ka la mutpui lo. Ka hruai haw fo a, an duhthlanna avangin mahse tumah ka la mutpui lo tak tak a tih chuan chhan dan tur pawh ka hre lo. Nihpui dawn ta ila nakinah min sit leh mai si ngem. Ka ti mualpho mai mai zawk lovang maw tih te thlengin ka ngaihtuah. U Raymond, ka ti mualpho mai mai zawk ang che u. Ka pa zu zuar mi nia. Miten zu zuar fanu min ti fo asin. Chutiang chu min ngaizawng duh tak tak lovang, bakah nang leh ke inkar chu a inthlau lutuk. Inchhungkaw thatna avangin hah lutuk lovin sum ka la lut thei ringawt pawh i ka lawm asin. Mahse nu leh pa hian i kawppui tur chuan min duin ka ring lo. Nang pawhin nakinah min kalsan leh tha vang tin ka pun chhuak leh sep a. Dik tak chuan a hmelthat bakah hna tha tak a nei a, ka phu hlawl lo tih ka hria. Ka insit ngawih ngawih bawk. Min en teh, pawi ka ti lo. Tu fa pawh ni la, ka pawi ti lo. Nangin thil i ti sual hleinem. Tin, ka nu leh pa chuan min pawmpui ngei ang. Engvangin nge nangmah leh nangmah in tihhriawm tlat? Min vuan la, thim ata engah ka hruai chhuak ang che. I nun ka tihhlim min phalsak rawh tih chuan ka en ngawih ngawih a. He pa hian dawt a sawi lo tih ka hre thei. Ka nun tihhlim a duh a maw? Ka phu mawlh lo, mahse ka lawm bawk si. Mittui tling pam chuan ka kuah a, a awmah chuan vein ka insut hraih. Ka nu tih loh a min hrethiam bertu ka hmu hmasak ber a ni. Ka kawngah chuan rawn kuah nghet zeuhin ka chhipah chuan a fawp vang vang a, min namsawn deuhin ka hmuiah chuan a rawn fawp nghal zat a, ka thiam ang ang chuan ka chhang ve bawk. Min pawm kang nawlhin chawi dawhkanah chuan min hlang nawlh a, kan infawp tawp chuang lo. A nghawngah chuan kuahin a police lukhum chu ka lak thlak sak a, ka munga rawn ṭham tawk chuan ka rum hak. Thaw dun hak hakin min rawn hnai zual sauh va, ka kawr chhana ka hnute ṭham chuan ka na ti chu ka ner deuh sak a. Ka tai ni tawh hre reng ang che. Le, chu chu min siam teh le. Tisa chak tho thei thil hi chu ti lo ang, ka insum theih lai hian chawi chu siam vat mai teh. Chair ah tuna thu zui a, ka che nghal sawk sawk. A chawi lai chuan kalsawn phal hek lo, a bulah chuan thuin ka lo mu thlu leh thin a. Ani pawh chu ei rei lo. A eikham rual chuan min sengpuiin ka thleng sil chu min lo nghak a. Inchungah chuan inzui chhoin a room ah thawmhnaw thlak tura luh chuan chak zetin ka room lam ka pan a. Ka luh rual chuan thawk la ham hamin ka lungphu dat dat zawnah chuan ka kut ka dah a. Ka hmui a mi fawhna chu khawiin ka nui ver ver mai. A zuna uaina dawn riauin ka hria. Khum lam chu panin ka mu zui thak a. Ka nu thih hnua hlim taka ka awm lehna hmasa ber a ni bawk nen. Ka tan chuan Raymond-a chu a special bik riauin ka hre bawk. Ka room kawngka rawn hawn rual chuan phawk hraiin ka en phei a. Raymond rawn lut ka hmuh chuan ka thu chhuak nghal vat a. Enge i lo tih dawn tih zawhna mitmeng nen chuan ka en a. A tawn zau leh boxer nen chuan a rawn phei zel a, a ngal sei leh hmulin a bawh deuh chhap chu a rawn pen pui pawk pawk a. A tawn zauin a phuar mar atang a taksa chu nalh hle ang tih pawh ka hria. Thawk la hakin ka sam chu khawih ringawt a, ka lo riak dawn tinge min mutsan a, tawlh teh. Ka melh hrak a, a tul lo, nupa pawh kan ni lo a, riah dun fo hi tha lo. Bakah i nute an hre palh ang, chhuak rawh. I room ah va mu la tawk, hetah hian riah ngai reng reng lo ka tih chuan a rum nghal hnawk a. Nula leh tlangval kan nia, riah dun kha ka duh lo, chetsulna bul a ni tlat. A ho, engtin mah ka ti lo ang che. Ka bialnu bulah ka mu duh mai a ni, enge pawi? Thil sual kan ti dawn pawh a ni lo. Ka bulah chuan a rawn mu nghal thak a. Hauh hian awmzia a nei thlawt lo. Amah hlat tak chuan ka tawlh a, a rawn tawlh hnai ve zel bawk si. A tawpah khum tlangah chuan muin tawlhna tur awm hek lo, ka mu kawm ngar a. Nui hakin a lamah chuan min pawt hnai a. Min kuain ka dul chu hmet a hmet a, a va kiar reuh ve tih chuan ka nghawk suk. A thep peih lo tihna a nih kha. Pian nalh leh dul thep i duh chuan gym ah kal an awm teuh ang ka tih chuan ka bingah chuan a rawn fawp zauh a. Ka duh lo, he dul kiar deuh hi ka duh zawk, khawi a nuam bawk si ti hian ka muhil reng duh tin min kuah nghet sauh a. Engmah sawi tawh lo chuan ka mut a chhuak bawk nen ka maimit chhing a, ka muhil zui ta thuai a. Zinga ka harh chuan a lo awm tawh miah lo, tho chhuak vatin inhnuai lamah chuan ka chhuk a, ka che zawm nghal mawlh mawlh bawk. Midang an rawn thuah chuan chawi ka peih vek tawh a, Raymond pawh chu inbual fai tih hriat tak hian a sam hnawng chap nen a rawn chhuk a, Nu Sangpui chuan a lo fiam leh zak zak tawh. I piang thar a ni maw? Lily awm chin hian i tho hma thei riau mai a tih chuan fiamthu mah ni se ka zak chu ka lo sen tan tan a. Raymond lah chu kiai suk ringawt. Min rawn melh chuan ka lei ka lo chhuah vak a, a nui vawr vawr mai. Nu Sangpui te hian min ringhlelh em lovang chu maw? Thingpui chu ka va chhawp zung zung a, lo thu ve rawh. Hei, Raymond a pawi lo awm a chin chu. A insum nge? Nula rawn hruai lut duh ta miah lo mai, i lo zilh deuh nge mawni? Pamai ka la na tih chuan Tete chu a lo nui har har a. Nia, ka u hi danglam riau, a ler thei nen a lo ti ve leh chu. Raymond-a chu phun hlukin a nau chu melh hrawk a, kei erawh lai zet chuan ka thu kun chal ringawt. Tekin Mobile Repairing Training Centre, Mobile zirna hmunpui, iPhone leh Android siam dan kan zirtir a. Phone flash mai bakah unlock dan thlengin kan zirtir vek. Kan hnena zir chhuak te chu Government approved certificate kan pe vek bawk. Eizawnna tlaka phone siam thiam i duh chuan Tech in Mobile Repairing Training Centre ah hian rawn zir ve rawh le.